sang hi som pathum dai to khan he thil hi Philippines ram chunga thingtlang mun pakhata lo lak fu nia rol thar local basketball team how to pa chuan anaute chu indoor ngota practice pui lovin pon boruak thengthon nuam tak maya chuan practice na hun chu anei puya chutianga anaute training live vel chu camera chuan lo record in trumdanga an video lo record thin ne chuan danglam na vak ompona lang lo ma se an nuwa an video footage an enle le chu an coach sport chuan athil mu chu a oi lo zok hial ome. Yun talagang doon lang ako nakapokus. Tignan ko lang sila isa-isa ganon. Wala akong nakita na isa man dumaan na ano. Ang basketball khel zirlai te chuan an basketball chu kong pui dung zui zong chuan an ron vom sota heti lai hian kong pui tantlang zong chuan an mani ang rual vel hi chak tak mai chuan aron tlantlang phut maya no pang dang hau chiang taka an lan thei lai in he no pang ron tlantlang hi chu a mel chiang takin alang thei tlat lo an basketball coach hian ano pang en kol lai te chu tu tenge ni ti a hre chiang em ma se hetaron lang ve hi tu nge ni ti a hre thei tlat lo a zirlai no pang hau te po chu he video hi han en tirin an ni la chuan khatia training an nei lai khan khatiang om ang an mu lo thu an soi vek mai boxi ya mak ve tak chu ni a hun lai na chuan he thil hian mi mak ti hloin chanchin thara te hial puan chu ania chutianga chanchin thara meu puan chu ani ta ka chuan henuang chia hi midang poin an lo mu to thu an lo soi ve tanual mai heng mutu nia in soitela hi mundang de ya chengan nia mitam takrin da na chuan hen thil lo lak fu hi thla lampang ni in chu thla chuan no pangdang in fiam na mun rana aron in lar ta thina ni te chu an ring ber maya no pang borol to thla tak chu ani ring vem le ole in khongai na lo dil le lok teang ama a voi khat kalo soi to ang khan FB lama hian page ka siam thar ve a har sa lutuk lo boka description lama hian a link ka da a chuta chuan lo lutin he ka page siam khon khom hi minlo va follow ve theu turin in khongai na karon dil le tak meu me vania Reddit user EMF4 Paranormal te hian trum khat chu school rang tian soi mun hi an tlowa a thian nu nen hian spirit box session chu he school a gym de siam hluia hian an nei dun dona tukver in hongemo kong khar in honga omlova hemi wang hian thitho chu a ommi lovani boruak nong chur chuan leya le banga te chuan tui hu siamin tuite chu an bol triam maya hetia spirit box session an nei la hian a thian nu chuan asam chu engthilemoni hian aron khoi ni chuna hria a masela engthil ma mu lo wang chuan ran nungin asamar zar boi saklia ni mai tura chuna ngaya ngai that lo na po chu anai hran lowani mase in lama an video footage an han en le chu an thil mu chuan ati phuzok thei hialani Sorry. I think that was my hair or something. Uluk taka kan en chuan asam a om zone vela om chu a khabe bula hian a han kang chawa chu chuan a khabe chu a han ti zani turani a khabe chu an tuai ngala a tirlama kan soi to ang khan he building chung hi a up tha em maya thithot wanga thil thlengani lo ti chu a chiang veu maya anni po hian thla wanga thil thleng ani theilo dan thil chi rang chu an en kualin dibang khan tum ma se a chana engma an mu thei big mi lova he thil thleng hi thlam pang thil ti ngei ani melani asam ron khoi tu hi mu tur a ummi lova ma sela a khoi tu mu tur a lo hlei ti hian a hlauhawm na chu ati zual ting mai ani Explorer Mike hian Brazil ram chunga school latana an lo man thin mun fal taka school rang tian soile voini thleng powa thil dang lam deuh la thlen na mun nian soi mun chu zong tur chona che chua ka chuti engmo chena kal hnu chuan school rang tian soi mun chu thlengin thla chu la kuala
banga te chuan naupang lem ziak ni om tak tak te chu an lo la oma school chuata te chuan mi bo zon na poster te chu an lo om boka heng thil te hian he school a hian ngai ngam taka om chu ati harang ti chu chiang reng meya engma chang phai chuan mai ka hian tuimunin alo thlir reng nia hriat na te chu ai nei dawa ma se he thil hian mai kan ma son tum na chu ati thul chuang lawa malampang chu pan zelin he thil hi atong zui ta ni phun thom ni om tak engri moni EVP hi a hria a heti camera a herkwal hian thim chin dawa eng thil moni mihring nge ramhuai lampang ti po hriat lo loading thim muk mai hi wa mu in en chian tumna le fia tumna po nei to lo a hlau lu tuk chu man mo takin helai mun atang hian a chuak zui ta ni mitren khat uluk taka he video lo en tu te chuan atir lama no panglem ziak ni om tak banga lo lang mihring ni om tak nen khan he thil lo lak fu hian in zom na an nei tlat chuan an ngaya heta lem zia ka lo lang hi thim zinga lo ding palian tak nen khan thil thum mun ani te chu an ring hloma eng thil nge nia irin vele nupakhat hian public plaza hian afanu chu hruain afanu chu no pangdang te ne chuan hlim tak chuan an tlan kual vela heti lai hian anu chuan afanu chu thla lo lak saka heti hlim taka a in fiam lai hian thil dang lam tak mai chu arun thleng ta ni afanu hlim taka tlan mek chu an hung lampanga chuan thil hmu le hriata ne ni ti hriat takin handingin an hoi le ta heta chi hian thil dang lam tak chu thleng ta ni afanu pon fen hi mu thei si lo eng thil moni hian arun pot lai hi chiang takin alo lang theya afanu hi no pangdang kara a in fiam ve mai ania lem han chan der na vel mai mai chu ani lo mela he no pang hian tharau lampang thil a hmunge ni in alanga he no pang nu la hian heti thla ku la hian thil dang lam alo hmumi lo maya in lama afanu thala kan en le chu hlo na chuan atua mep to mai ani he public plaza hmuna hian mu ve thei si lo tharau no pang chu alo in fiam ve ni mai thei ani TikTok lama hian crazy woman in ti hian he video danglam tak mai hi arun phau chuaka a soidan chuan an chen na in chung room lama chuan thom danglam tak mai hi an hrele fo mai thina he room hi tu man an lu lova room ruak vekania chutia thom om fo ta mai chu angai nan hrelo hle ni ngai thalo taka an om tak renga chuan ring camera chu kamin zan khat chu he ring camera hian he thil hi alo record fu ta ni an omna chung room chunga chuan thomna tak mai hi arun oma chuta room kongkhar chu a hong tu hmu tur om chuang me si lo hian arun in hong ringot maya hemi chau hi alani lo he room chunga hian thil dum mihring ang tak mai chekul la hi alo lang thei boka chuti rualin he thil hi eng thil chi nge ni ti hi hriat thiam a har hle thung ani
kan soi to ang khan he room hi lua tu om lova room ruak vekania hetia lua tu ma om chuang si lova khatiang anga thom na le room kongkar in hongte room chung lama thil dum tak mai chekul lai lo om tamai te khan he room hi a hrang ani ti chu ati chiang viau ome alua le tu turtan po lua chak om tak zong ani hau lawang le he video kan en tur hi chung ko pakhat summer house a static camera an kamina alo record funia he mi te chung ko hian ui vulin an duat em maya ma se kar thum liam ta vel khan an ui mangai em mai chu a boral hlau maya an ui boral ta chun ngain an lungte chu a leng hle ni zan khat chu thalak hlui vel an en kul lai chuan mosona lar chu arun ritatlat maya chuta thil thleng chu hei hi ni room chunga hian orbs thlok wal lai hi alo lang theya paranormal field lampang atanga thirna tang chuan heng orbs te hi thla ni nge ya ngai an nia Instagram lama he video upload tu Fabiana Sanchez chuan he thil hi an ui thla nge ani rin thu chu asuya he thil hian an lung chu ati leng thar hle ni in asoi bokani heting angdo chi hi Cameron Honolulu Hawaii a cheng chuan social media lama hian aron pho chuak ve boka an chen nei nang kam bring camera chuan thil danglam tak me hi alo record fu vetlat maya he thil hi December ni sumni pasari sang ni sumni palizana thil thleng khania uluk takin ilo en teang an living room a hian orbs pani eng deuh tak le eng vak lo mu har tak mai pakhat hi arun lang theya heng thil eng pathum thlok te hi room chunga chuan thlok kwal zelin chunglama chuan an pil bo ta ni hen zo te po hian he thla hi a mu ve nge ni in alanga he thil khen ma zan chi ni somni paruk zan chuan Cameron ni pu unaw nu hi damdoi in lama chuan a borala chu a pi thla chuan an che nei hi arun tlo ni chu a ring deuh berani Cameron hi hetiang lampang orbs lampang ring lo tu hi ni ya masela hetianga thilaron thlenta ka chuan aring ve to ngei chuan arin omani TikToker Devo Valkrat hi Mexico ram chunga thingtlang hmut pakhata chengania room khat chu street market atang hian no telem hlui pakhat hi aleya he no telem ai ina ken lu chi atang hian ama a athil la ton ngai hau lo thil te chu aron thleng tran tatlat maya zan rei to taka te hian phun thom hi a hre thina hemi mai pi lama hian kongkhar han kik thom ni om tak han rile dot thin te chu a hre fo tamaya a thom hret na vel chu han en kwal thin ma se eng thil ma mu anei ngai mi lo maya he che nei na hian eng thil chi nge thleng ti hi hret tumin a phone camera chuan alo record fo thina room khat chu he thil danglam tak mai hi a thleng ta ni estoy trabajando disculpen el reguero. Están mis perritos durmiendo. Son las 5:23 de la mañana. Estoy trabajando. Y de... 5:23 de la mañana. 5:24 ya, para los que dicen que... Para los que dicen que ocurre nada más a las 3 de la mañana. No. Son las 5 ya de la mañana.
24 minutos. Con 24 minutos. Ahí están mis perritos. Están durmiendo. Y lo curioso es... Alexa, luz del cuarto blanco frío. Muy bien. Están escuchando. Escuchen. Son susurros. Y no hay nadie, ¿eh? No. Siempre los muestro que no hay nadie para que luego no digan, no, es que eso, qué sé yo, de tus amigos, de tus familiares o lo que sea, no hay absolutamente nadie. Atia devo an computer a khoi lai khan kongkar han kik thom le han rideu dot thom hi arun oma khang thom ni lo kha thom dang i lo hrem yelem uluk takin i lo ngai thlale teang atuk ver lampang atang hian meche o ti hriat tak hi arun oma a kongkhar pui lama tang chuan a hma a lo hriat to tho chum thom le ron ki green om tak chu arun om le boka arum chung mai pi alama pon lampang ta chu va enin an hoi kuala ma se thom ron siam tu om ang chu eng thil ma a om le chung mi lovani hei hi chu a bultran na chawani zan khat po jinglam dar thum lem ni somli pathum vel hian he thil hi arun thleng leya. Son las 3:43 de la mañana y justo otra vez. Luego empiezo a sentir adrenalina. Por eso respiro así. Encendí la linterna. No hay nadie. Todo está totalmente cerrado. Au thom ai ma a ram thom ni om tak hi ron omin chu thil chuan devo po hi ati hlavin a hmul thi te chu adiding sung maya angai te in kongkhar bok chu aron in chum rilea thom ron chuana chu thau chuak mewin ava en kual lea ma seng thil ma mutur a om le chuang lovani hemi trum po hian han ngai thlak satlia hria thar taksi ma se a volume le audio te an ti dang lam dawa ori chiang taksi hi alo om tel le boka meche ori ti hria tak hi alo om le peka ma se devo hian he thil hi heti hun lai hian a hremi lovani lai chu anin an hoi kuala eng thil ma chu a om lova ti chuan arum lama chuan lut phein he thil hi aron thleng le boka No entiendo qué. ¿Qué, Ma? Para los que me dicen que me vaya de la casa.
Manchen. Es bien fácil decirlo. A backroom kong khar chu eng thil mani hian aron chum ri dop dop maya devo chu Hlauhawm ti hriat tak hian tho chukin backroom kong khar chu an honga pon lampang chu an en kuala eng thil ma chu a omle chuang lo ma se hetia lu le tum lai tak hian ke pen thom ama lampang pan zonga rongkal hi a hreta maya hlau tak chuan in chung lama chuan a lut nga la a backroom kong khar bok chu aron in soi le dot dot maya heti lai hian ori hi hriat thein aron om lea chuta ahma aya hnaya chuan ke pen thom rang taka rongkal ri chu alampang pan zong chuan aron om le tamaya den takani a chen nei na thil thalo tak mai thlen chan chu hriat chua ngai tum chuan uizi bo chu khela ma se he hian thil thalo zok chu ala thlen don chawani zam khat chu hete ina omla hian he thil danglam tak mai hi aron thleng le ta ni. ¿Ven? No es nada. La muñeca está bien, no se ha movido. No hay nadie, no hay nada. Thil dum tak lo lang kha ilo mu thayam khatia te vo an arum chunga fan hul lai khan arum pakhat bang phe na tang hian he thil dum tak mai hian aron bi lai hi alo lang thaya ma se khatia lai tan ona kha thil ron lan na rum chunga walu khan kha thil kha mu tur alo omle to mi lovani devo hian a chen nei na hian paranormal lampang thil Hlauhawm tak mai chu atongin a hremol mol maya e chen nei na hian thil pa ngai lo tak mai Hlauhawm lampang chu a om pui ani ti a chiang reng maya he thil hi bazar atanga note lem pakhat a le tanga ron in tran kha ani mela heng thil thleng zong zong hi note lem wanga thil thleng vek kha ani theingem bang phe na tanga ron lang thil dum tak mai te kha heng thil zong zong ron thlen tir tu hi ani theingem ngai tu na ati thui du hle ni